Malsawmpuia, Mawitei Bawitlungin a ziak kha bung tawpna lo ni ve leh reng tawh mai a, a min ngaihthlak saktute hnenah lawmthu ka sawi a, tin a ziaktu Mawitei hnenah pawh thinlung takin lawmthu kan sawi thar leh a ni e. Inngaihtuah hah suh aw, inthiam lohna tur a awm miah lo va nia. Mi pawhin duan thlang fo va lawm. Kan duhthlanna avanga intihlum duh chu an sual tihna a ni mai. Thiam lohna in nei lo, ka u pawh rawn haw tep ang, tiin Tepui chuan min hnem malh malh a. Ka nu leh pa te pawn kal aniang ka hmu hauh lo. Rilru nuam lo zet chuan ka thaw leh halh thin a. Hetiang thil hi a thleng ang tih ka ring pha lova, U Rami chet duh dan chuan min chhawng hle bawk. U Sawmpuia hi a thih chhan an puh dawn sia. Police ho hian thun zawt fiah ngei ngei ang, ka ti sep a, Tepuii pawh bu nghat mai. Nizan khan an zawt tawh lawm. Mahsela a tang dawn lo, a thiam lo a awm hleinem. Inthen avanga rilruna a inthat a nia, ama thiam loh zawk alawm. Mi pawh an ngaihzawng ten then a. An inthat ve kher lo, a rilru tet lutuk vang a nih hi. U Sawmpuia khan chutiangin a ngaizawng em em pawh ni lo a, a maina zar buai hne em vang zawk kha a nia, a ti leh dap dap a. A sawi chu dikna lai chen a awm a. Mahsela khawmite hian min dem ve tawk an awm dawn tih pawh hriat reng. Ka awm a nuam thei tak tak lo bawk. Kawngka chu rawn inhawngin U Sawmpuia rawn lang zui a. A hmelah chuan a chau tak zet tih ka hre thei, ka hnaih vat a. Hlim hmel a pu lova, Reruna leh inthiam lo hmel a ni ka hmuh ni. Kei hian mi pahnih inkar ka lo ti chhe reng zawk nge tih te ka ngaihtuah a. Hetiang khawpa U Sawmpuiana hmel hi ka la hmu ngai lo. I tha em? ka tih chuan a bu nghat a, min chhang lovin room lamah a chho zui a, ka en zui reng ringawt. Ka nu leh pa rawn lut chuan Rami thihnaah hian amah vang a ni si a, hrehawm a ti nih kha. A zia leh vat mai ang. Dawh hram hram la a rawn pangai leh vat mai ang. Rami pawh hetiang thil a ti duh ang tih kan lo ring pha lo va. Nula fel tak niin kan lo ngai mu le, a pawi tak tak a ni, nu tha i chuan a rawn ti dap dap a. Mahse mihring rilru na leh beidawng tawh vek vek chuan hlo an neih loh zia ka hria a. U Rami thil tih pawh chu a rilru na lutuk leh U Sawmpuia a chan hrehawm a tih lutuk vang tih ka hai lo. Keimah ka indem a, lo pawm miah lo ila chuan hetiang hun hi kan thlen kher a ngai lo ni mai tur. Room-ah U Sawmpuia chu ka zui chho va, kawngkhar ka hawn rualin khuma a lu dawma a lo thu kun ngul chu ka hmu zui a. A awm dan chuan rilru tina veng veng thei. A hmaah chuan va ru thlain a khut a kut chu ka chelh sak a. A hmel a hrehawm tihna nen min lo en lai chuan ka mittui a rawn tling pam. Engkim hi keimah vang vek a ni. Ka tihpalh U Sawmpui. In inkarah lo inrawlh lo ila chuan hetiang thil hi kan thleng lo tur ka thiam loh vek a ni, keimah vang vek tiin ka tap zui hlap hlap a. Min chhang miah lo te chuan rilru tina zual. Inbe miah lo chuan chaw ei turin kan chhuk thla a, chaw ei kham rualin ka nu leh pa nen chuan an chhuak zui leh a. Tepuii pawh hna kal lovin in lamah min awmpui a. U Sawmpuia awm dan mawlh mai chuan min tina zual a ni. Min hnem a, ka thiam lo a nih thu min hrilh turin ka duh sin le. Mahse eng thu mah a lak atangin ka dawng si lo. Tlai rama an rawn haw lai chuan khumah ka mu a, chu ei tura min rawn koh pawh chuan ka ei chak loh thu a hrilhin ka mu reng. Ei chakna ka nei lo miau va ka ei thei thlawt lo a ni ber mai. U Sawmpuia rawn lut chuan min en vang vang a, ka bulah rawn thu in ka pang chu rawn dik a. I khua sik bawk si lo, ngati nge chawi rawn ei lova? In enkawl that anga i ngai asin a rawn ti sup a, ka chhang lem lo. Mumeng kar chung chuan ka melh ngai chu ka melh reng a. No no, ka chungai thinrim em ni? a rawn tih leh pawh chuan ka la chhang chuang lo. Min be duh lova a awm kha ka thinrim ve em a ni. Keimah ka inthiam loh sa mahna ka lai a, min be duh lo kha chu ka inthiam lo zual a. A awm dan khan min tina bawk. Rilru hah lai leh zel chuan hetiang hian lo awm ve lo teh a rawn ti deuh sup chu ka melh vat a. A lungawi hmel vak loh. Chu chuan min ti thinrim ve tak zet. Ka rilru hah loh bik i ring em ni? Mahni inthiam lohna hlir a ka khah laiin min be duh lovin i awm a. Ka rilru tur hi min dawnpui ve em? Ngati nge? Khatianga min biak loh phah nana hmang leh tur si, U Rami kha i lo neih zawk mai loh, ka ti chu. Lungawi lo leh thinrim tih hriat tak hian min en a. Eng ngaihtuahna teh hrep nge maw i lo put le? I rilru kha siam tha rawh. Ngaihtuahna tha lo pui pui kha nei a hun lo, a rawn ti leh chu ka nui deuh hak a. Chutiang chuan min ngai a, amah hi chu ngaihtuahna tha lo nei turah min siamtu a ni tih hi a inhre lo nge a hre lo der zawk. Ka neih mai lohin inbiak duh loh te, ina hmel te khan an ti chiang viauin ka hria. Kei hi engvanga min nei nge i nih pawh ka hre tawh hrep lo, ka ti leh chu a kut a phar deuh viau hman a, ka mit ka lo chhing sawk bawk. Mahse engmah ti lovin min chhuahsan leh a, ka mittui a far nghal fep fep. Thawh pawh tho chhuak lovin room ah chuan ka inkalh khum a, ka chhungte ho chu an ngaih a tha lo nge min rawn ngaihven ta reng a. Ka tha, ka chau deuh a, min ngaihtuah suh u tiin pangngai tak chuan ka chhang a. Kawngka ka kalhna pawh chu ka hawng ta bawk. A hahthlak em mai, in nupa tal hi chu lo inhau lo teh u. Bawia pawh zil a ngai a nih hi. Mi thihna avanga mahni lo inthiam loh tur a ni lo. Nupa inkar tihchhiatna tan phei chuan a tul lem lo. Hetiang ngawt tur hi ni lo. Nuthai chuan a ti deuh bawrh bawrh a, ka chhang lem lo. Hun a liam a, khum khatah kan mu dun tak nangin kan inbe ngai lo va. Nuthai te pawhin an hau tih ka hria. Mahse a nun a nia, kei chuan sawisel ka tum lem lo. U Rami kha a lo hmangaih viau a nih te pawh ka ring a. Hetiang ringawt a min han awm khum chu kei pawhin tawrh har ka ti. Chaw lah ka ei tha thei lo va, ka mut lah a tui thei hek lo. Chu chuan ka naupaiah nghawng a nei ta reng a. Doctor Aruati phei chuan min kam khat hial. Nau i nei a hun tep tawh a. Hetiang chuan i nau neih hunah pawh i ngaihtuah awm a nia. Thisen i nei tlem bawk si in enkawl tha rawh. Hetiang chuan naute mai bakah nang pawh dinhmun hlauhawm a i awm thei a nia a ti hial a nih kha. U Sawmpuia chungah ka lungawi chiah lo bawk nen ka nau neih hma chu ni teiteina awm phei ka duh thu ka hrilh hlawm a. Nuchhai leh Pahriatpuia chuan an rem ti lo viau nain ka hlim nan ngaihtuah ve bawk nen min phalsak ta hram a. U Sawmpuia awm danah pawh a phal chiah lo tih ka hria. Mahse ka lungawi bik lo va, nau ka neih hunah pawh ka haw peih kher angem ka hre lo. Hetiang reng tur phei chuan haw tawh loh mai pawh ka pawi ti lo. Hei chen kan innei ve tawh a, hmeichhe pakhat. Chu pawh a bialnu hlui thihna avanga hetiang taka a danglam a nih chuan ka tan pawh mitthi tawh thik chu ho viau angin lang mah sela, mihring ka nihna ah leh hmeichhia ka lo nihna ah ka thik lo thei lo. Min be duh lo kher hian ka thin a ti rim bawk. Ka ni teinah chuan ka awm phei ta ngei a, thil awmzia engkim ka hrilh vek bawk nen. Anni pawhin min hrethiam ve mai bawk a. Inthen ka duh nih pawhin ka tan chuan ka fachawm chu harsa dawn lo. Hna ka nei a, nu leh pa bakah chhungte tam tak ka la nei bawk a. Baihvai chuan ka nawm hauh lovang le. Thawk la ham hamin ka room ah chuan ka awm a, U Sawmpuia rawn len chang pawhin ka chhuak ngai lova. A lakah ka lungawi lohna hi a mai mai lo tih hria sela ka duh. Ka duh aiin min nam nul mah mah a, a bialnu hlui avanga a inthlak danglam pawh hian min ti na bawk a. Ka rilru a ti dam a, min ti hlim leh thei te nih loh chuan a bulah ka kir tawh lovang. Ka duh em avangin ngaihtuah chiang hauh lovin ka lo nei a. Chu chuan tunah chuan ka nun chu hrehawm ngawih ngawih in a siam a. Mumal nei lovin ka awm phah chu nih si hi. Ka chaw ei chu tui lo viau thin mahsela ka naute tan ka intih chak hram hram a ngai tiin ka ei lui thin a. A hma ai chuan ka hmel pawh hmu nuam leh ta niang. Nitei te nupa pawn lawm ve viau mai. Engkimah duh thei takin min en a, thinrimin min hau ngai lova. U Sawmpuia chungchang pawh min sawipui ngai hek lo. Mahse an rilru erawh chuan inhruaia inngeih taka awm dun turin min duh tih ka hria. Tun dinhmunah erawh chu thil chu ka ti thei thlawt lo. A mi tawngkhum dan ka hre vek a, hre reng chunga han ngaihdam mai kha harsa ka ti ni ber mai. Ka pasal a nia, a nupui ka ni bawk. Nupa kan nihna angin engkim engkimah kan inngaihsak tawn tur a ni tiin ka ngai a, keini erawh ni ve lo. Hmeichhe dang avangin tunah pawh kan buai leh mek chu nia. Chu pawh a bialnu hlui, amah avang ngei a intihlum kha. A lo intihlum a nih pawhin a duhthlanna a nia. Engvanga keimah chunga daih thinrim nge nih ka hre bik lo. Keimah pawh ka inthiam loh ve zia a hmuhin a hre vek a, a tan theih tawp chhuah ka tum lai a, khatianga min awm khum khan min ti na ni ber mai. Ka pum chu ka chul leh heuh heuh thin. Nakinah chuan a rawn piang ve ang a, ka tan hlimna tam tak a rawn thlen ngei ka beisei. A pa nen kan awm dun emaw awm dun lo emaw ka tan chuan ka thil pek hlu ber a ni dawn a. Chuvanga nghakhlel em em pawh chu ka ni. A paina duh lo a nih pawhin kei chuan hmangaihna nen ka enkawl ngei bawk ang. No no. Pawna chu a tlai ni tla tur ka lo thlir lai chuan U Sawmpuia chu rawn lang hlawl a. Tunlai chu ka hmu khat khawp mai. A hna lamah a insawr bing te pawh niang. Kei rawh ka nau neih hma chu ka chawl ta tak tak rih a. Kal chakna pawh ka nei lem lo. U Rami thihna avang hian mi tam takin min dem ve bawk nen. Ka tana khawlaia kal kha a la zahthlak ve tih chauh a ni. Ka leng chhuak lo chung pawhin kan chanchin than nasat zia ka hria a, ngaiah ka nei tawh ni mah zawk. U Sawmpuia chu ka en vang vang a, mu tlem tih hriat tak hian a mit hnuai a val kalh a. Ni dangah chuan min hmuh dawn hi chuan a fai sar zel kha nia. Engei lo tih dawn? ka ti sep a. A hmel ka hmuh hian ka rilru na tlat zel. Ka chhuah hnu changin kan inhmu lo tluk a ni a, Tepui leh Nuchhai erawh chuan min rawn kan fo thin a. Ka ei theih zawng nia an hriat chu min rawn ken ziah a, tunah pawh fridge leh kan chhuar velah ei tur a awm deuh hnur mai. Ani pawh rawn kal ve fo mahsela ka chhuah duh ngai miau lo vangin kan inhmu khat viau reng a, ka kut chu rawn vuan a. Ka dula rawn bei rual chuan ka mittui a far fap mai. Ka rilru tin a vawng vawng bawk. Ka ngai tawh che a, kan naute pawh hi ka ngai tawh. Lo haw tawh rawh u ka tih palh a nih kha. Keimah vanga rami thi kha ka inthiam thei lova, hrehawm ka ti bawk. I lakah pawh ka inthiam lo a. Keimah vanga hmeichhe dang an thih ang khan nang pawh hi keimah vangin i thi ang tih pawh ka hlau va a tih chuan ka en vang vang a. Engtia han chhan mai tur nge pawh ka hre lo. Chutiang avang chuan maw min biak duh miah lo va. U Rami intha vang chuan kei ka inthah ve ring a maw? Min biak loh khan min tichhiawm zawk asin. Ka rilru tina bawk. Chuan min hmangaih ve lo nia ka ngai ka tih chu a lu thing nawk nawk a. Ka thusawi chu dik loh zia tih lan a tum ni perin ka hria. Ni lo chutiangin ka ngai lo che. Keimah zawk hi buaina chu ka ni. Ka rilru le lo lutuk avangin a thih phah ah ka ngai a. Nei leh duh si lo a ka lo fiam kual niin ka inngai bawk. Kei hi a thihna thlentu ka ni a, min hre lo se tunah pawh la dam ngei ang. Mahse hei erawh hriala ka duh ni, ani kha ka hmangaih ngai hauh lo va. Nangmah hnar nan che khan ka kawp mai a ni. Nang erawh ka nupui a ni a, ka hmangaih a ni bawk. In danglam nei hria ang tiraw? a ti leh sup a. A hmelah chuan a thusawi chu a ti tak tak tih ka hria. Ama tha ang hialin a ngai tih ka hria a, a ngaihtuahna lam atang chuan a dik ve tho. Kei ngei pawh ka inthiam bik lo. Mahse kan tihsual a ni lo ve ve, kan inhmangaih a. Mihring kan nihna angin duhthlan theihna kan nei ve bawk a, a duh a thlang a ni mai a, tihsual a nei lo. Midangte pawhin an dun thlang a, chuti ni lo se chuan duh ber nei thei lo te hi kan awm lo vang. A biangah chuan ka dawm sak a, I tihsual a ni lo, i dui thlang mai alawm. Mi pakhatin a kalsan avanga ngaihtuahna sual a nei kha a vanduaipui zawk a nih kha. Chak taka hmachhawn a huam a huam ve lo avangin a ti ah ngai rawh. I thiam lo a awm lo. Nang chuan i dui thlang mai alawm. Ani duhthlanna avanga nangmah inthiam lo tur i ni lo. I kut ngei ei tha ni lova midangte thusawi avang mai chuan nangmah nihna kha hlauh ve suh aw. Mitin hian duhthlanna kan nei vek a, tumah famkim kan awm lo tih hriat kha tiin ka en vang vang a. A chungah thinrim viau tur ka nih laiin a hrehawm ti hmel hian min tihlim bik lova, keimah ka tawt ve ṭun tho. Keimahni vanga inthat tih turin ngaihtuah chian phei chuan U Sawmpuia nen kan inneihna rei tawh a. Keimahni vang chu ni dawn se chuan ngati nge a tirah khan a inthah si loh. Tunah U Sawmpuia thu rawn sawi hian eng emaw rinhlelhna chu min neih tir chiang a ni. Lehkha ah U Sawmpuia vang ti nia, mahsela U Sawmpuia'n engtin mah ti lova a rilru tinna tur zawng pawhin a tawng hek lo. Kan hmuh tawp berah khan keimah zawk min nek thlu nih kha. A thihnaah hian midang an awm reng zawk nge tih te thleng chuan ka ngaihtuah tawh. An that anga a aiah keini min pu ni ngei ang. U Sawmpui, U Rami in awhlumna kha an in a ni em? ka tih chuan a rawn dak chhuak vat a. Ni lo e, ramhnuaia in awkhlum a tih chuan ka thaw hak a. Kei chu amah a inthat a ang lo ka ti ta riau. Inthat duh ni se nga tinge a tir te khan a inthah loh. Bakah a ziak a ngaihtuah a, mahni intihlum tur chi ni lo. He thil hi ruahman sa ang. Nangmah i chiktu che emaw amah hawtu thil tih pawh ni thei ka tih chuan a ngawi vung vung a. Inngaihtuah tih hriat takin a ngawi ran bawk. Ka thusawi chu thil ni thei tak pawh a ni. Tuemaw chuan kan nupa inkar tih buaia min pawh then an duh tih hriat a. Chuta kan buai theih nana that tur ber U Rami hmangin hma a la chat reng a. A chhan pawh U Sawmpuia rilru that zia leh midangte chunga a rilru put hmang a hre chiang a. U Rami nen an lo awm ve thin dan nen ka ngaihtuah a, ka ngaihtuah takah chuan a ni ngei em tih ka hriat loh thil chu ka thluak a rawn lut zut zut a. A dik angem tih erawh ka hre bik hauh lo. I ti ve tho em? Tunah kan nupa ho tein kan inhau a, kan rilru chawh buai tum an awm a ni. Nang a thih chanah a puh chat bawk che a, ngaihtuah hian thil ni thei tak tur a ni, ka ti leh sap a, a bu ve ta nghat nghat mai. Inchhung lamah lut phawt teh ang. Helaiah chuan fimkhur a ngai tlat. I rinhlelh ang thil a thleng a nih chuan enthlatu pawh kan nei reng tawh mai thei, tiin a thaw hak a, kei pawhin ka ring. Tunah phei chuan an duh ang ngeiin kan awm hrang tawh chu nia. Inchhunga kan inzui luh rualin Nitei chuan min lo be nghal bawrh bawrh a, U Sawmpuia pawh chu rawn lang khat a tih thu sawi ve mawlh mawlh. Keini erawh inbiak lawk kan duh thu sawiin ka room lamah chuan kan inzui lut a. I rinhlelh chu a dik ngei ang tih i chiang a maw? Tunge ni ang? Amah a intihlum pawh ni thei tak tak asin, a tih chuan ka lu ka thing nawk nawk a. I a ni lovang. Kan in ti ila, heta ka haw dawn zanah pawh khan zui rutu ka nei alawm. Inchhung ka luh hma chu min zui a. A tirah kha chuan rinhlelhna chang ka hre lova, tunah chuan ka ringhlel sualin ka ring lo, ka tih takah chuan a tho kang vut a. A hlauhthawn hmel em em mai lehnghal. Engatinge chutiang te chu a tirah khan i sawi loh? I himna ka duh tih hriat kha. Chutiang thil tawngin sawi i tum miah lova maw? Lungawi lo aw lek lek chuan a rawn ti a. Ka sawi zo chiah sia eng ngaihtuahna nge neih leh bik le? Aw rinhlelhna chang ka hre lo ka tih tawh kha. Taka, ih nizanah pawh tiin ka meng deuh kawk a. Nizan zan laiah khan ka room tukverh ka khar theihnghilh a. Khata ka chhang harina ka tukverh khar tura ka kal lai khan mipa ruang am ka hmuh hnu ang zet ka hmuh anih kha. Kha leh min zuitu ka tih kha an thu hmun thanin ka hria. Ih nizanah pawh ka room tukverh piah kawngpuiah sawn mi ka hmu. Min lo en reng a. Kei hi enthlatu ka nei tak tak aniang. Min thah ve tum pawh ni thei tiin hlauhthawnna chuan min rawn luah nghal a, ka khur nghal dar dar mai. U Sawmpui, tuemaw misual tak hmelma kan nei aniang tiraw? Hetiang chuan kei pawh min la tina duh mai ang, kan naute pawh, tiin hlauthawng zet chuan ka en a. Ka mittui a tling nghal pam mai. Ka naupai rilru no leh chi ai hma lai a ni bawk nen hlauhthawnna hlir chuan ka khat a. U Sawmpuia chuan min rawn kuah vatin ka chalah chuan a hmuiin a nawr vang vang a. Shh! Engkim a tha vek, ka venghim dawn che lawm. Min rawn zui haw tawh rawh aw. Hetah nangmah chauh a awm tir tur che chuan min beisei tawh sung che. A rang lama nangmah enthlatu che hi kan hriat vat a ngai a nih chu, a ti sup a. Kei pawhin ka hnial tawh lo. He thil hi a bul te atanga ka chhui keuh keuh hian ka him bik dawn lo tlat hian ka hria a. Keima tan chuan ka hlauthawng lo. Mahsela kan fa lo piang mai tur hian khawvel eng a hmu hman lo ang tih mawlh a ni ka hlauh ni. Kha mihring ruam am kha ka hmuh fo hnu ni. Kan bul hnai maia awm te pawn ni thei. Palian tak a ni. Kan fimkhur pawh ngai viau ang. Tunge hetianga kan chhiatna duhtu hi ni ang? tiin ka inngaihtuah vang vang a. Kha ruang am kha hmu nawn leh ila chuan ka hriat chhuah theih mai ka ring a ni. Awle eng pawh chu ni sela rawn haw phawt la. Sawtah chuan hei ai chuan ka veng hneh zawk dawn che a. Ka hmuh phak lo a awm turin ka duh tawh lo che. Vawi khat mah ka hlat a awm leh tawh suh u. Lo insiam la i ni chu ka lo hrilh mai ang. Thawmhnaw siam turin a em? a tih chuan ka lu ka thing nar nar a. Ka chhuah dawn khan thawmhnaw ken vak ka nei lova, chuvang chuan ken tur kan ngah lo hlauh a, a van neih thlak viau mai. U Sawmpuia nen chuan kan inzui hnak hnak a, kan in kan thleng tep tihah chuan U Hlimpuia kan tawk hlawlh a. Ani pawhin min hmu chu a motor ti ding meuhin min rawn bia a. No no, i haw tawh dawn em ni? a rawn tih chuan ka bu nghat. Amah chu chiang takin ka en a, tlem chuan a thu ve deuhin ka hria. Ka hmuh lohna rei ve tawh tho avangin ka hmu danglam riau te pawh ni mahna. U Sawmpuia nen chuan an inmelh tawn ran a. Tun thleng hian an la inmil thei lo a ni ber mai. Inkawm tir chu ka tum nasa thin. Mahse an awm tlan tawh chuan ui leh kel thlun pawlh ang mai an ni, insual an cho sa zek zek zel. Umm, ka haw tawh dawn a. Nang pawhin hna ai kal tawh dawn a ni maw? ka tih chuan a bu nghat a. Chutah a tlan chhuak chu U Sawmpuia nen chuan kan en zui reng a, tunlai chu kan inbe khat viau mai. Kha pa nen khan i nite nei awm chhung khan in inbia em? a rawn tih chuan ka lu ka thing nar nar a. Be ngai lo, ka awmna tak ngial pawh ka hrilh lo, ngati nge? ka tih chuan a lu thing ringawt. Hnaih lo la tha a, ka tel lovin khawiah mah chhuak sung che. Ka nau leh ka nu an tel te nih ngawt loh chuan nangmah ai vah chhuah phal a ni lo, a tih chuan ka ner nang a. Chutiang te chu hriawm dawn hian ka hria. Chutiang ka thei teuh lo mai, a hriawm tih mahna ka laiin kan naute lah a piang har tawh si a, a pi leh pu ten an nghak hlel tawh si a, rawn piang vat vat sela tha ang ka tih chuan U Sawmpuia pawh rawn nui ve suk suk a. Inchhung kan lut chu ka nu leh pa chuan min lo be nghal zung zung a, U Sawmpuia chuan hau nawn leh thin. Mahsela ka ring tawk tawh a, ka kalsan leh tawh miah lovang. Hei chen kan thleng tawh a, ka fa hi tih fahriah ka phal hauh lo bawk. Chumi tur atan chuan a pa hi ka kalsan leh tawh lovang. No no i awm maw? U Hminghlua chu ka en ha a. Eng tak chu rawn tih tum ang maw? Keimah chauhin inah ka awm bawk si, ka awm a ti nuam lo riau. A rukin U Sawmpuia chu rawn haw turin ka text zui a, bakah U Hminghlua ruang am ka hmu piang hian ka lungphu rawn rang dat dat zel. Rinhlelhna tur hre hauh si lo hian ka thla muang thei tawh der si lo. Aw enge ni ta lo kal rawh ti bah deuh nakin kawng chu ka kian a. Tunang huna a rawn kal chu mak ka ti lo thei lo. Tunlai chu i induh riau mai. Ka biak che lah min chhang duh bawk si lova, min theihnghilh ta emaw ka ti mai asin. Hetiang te chuan hmelmah ah min ngai ta emaw ka ti mai dawn alawm tiin a nui sang a. Za lo zetin ka nui ve heu ringawt. Amah hlat deuh takah chuan thu in thingpui a duh leh duh loh te chu ka zawt a. A duh loh thu a min chhangin ka bulah chuan hawi kual thuak thuak pah chuan a rawn thu a. I chhungten awm lo vem ni? a rawn ti leh a. Inchhung vel chu en kual ruai bawk. Eng tak chu hria ni maw? A awm dan chu mak ka ti tak tak a ni. Awm lo ve engei rawn tih ve hrim hrim a. Tunang hunei rawn kal hi mak ka ti deuh. Nei kal ngai lo vem ni? ka tih chuan a nui deuh hak a. A awm dan hi ka rap thar riau. A mitmeng te hi dik miah lo. Hna ka chaw ri lawm ka ngai deuh che a tia ka kut rawn vawn mai a tum chu ka lo la sawn vat a. Za lo zeta min rawn en a nui pah hian pasal nei lai ka nih hi hetiang lam chuan min fiam lo teh. Thian kan nih kha hetianga awm tur kan ni lo ka tih lai chuan min rawn kuah thut a. Ka tal ve tak nangin ka tal chhuak thei der lo. U Hminghlu engei hriat a awm sawn teh. Hetianga awm ka duh miah lo ania, min zuam hauh suh aw, ka tih chuan a nui deuh hawk a. Vawiinah hian chhuah che ka tum reng reng lo. Ka ruahman nai ti chhia a. I pasal bulah hian let leh lo ni la chu hetianga ka chet kher a ngai lo tur, a tih chuan mak ti zetin ka en a. Chutiang thu a rawn sawi chuan min ti ham haih ngei mai. Eng, eng thil hmawih ruahman a, ka tih chuan a nui hak a. Ka duh che ka tih kha. Min duh ve tak si lo ah chuan ka remhriat angin ka che ta mai a nih kha, min dem thei lo vang. Kha chen ka nghak che a, mahsela mipa dang min neihsan a. Ka thinrim zia kha i hre kher lo vang. Mahsela, hun tha zawk a la awm theih beiseiin kha rami kha ka thawhpui a. Mahse kha nu phiangsen pawh khan min phatsan a, ka that ta mai a nih kha, tiin a nui deuh huah huah a. Ka thawmhnaw chu phelh tumin a bei pah reng bawk. A thusawi chuan min rap tak zet. Rami kha ama thah hi maw? Eng i sawi awmzia? U Rami kha nangma thah hi maw nia? Biak pah chuan ka phone chu ka dap pah a, eng emaw ka tih angai a ni. Chuti lo chu ka naute nen hian min ti na hreh hauh lo vang. Eng emaw ka tih ve ngai a ni. Lawk aw U Hminghlu, i duh rau rau chuan min lo nghak lawk la. Helaiah chuan a rem lo em mai, tiin tal duh tawh lo chuan ka en kar a. Mak min tih hmel taka min en let ve rengin U Sawmpuia ten rawn thlen har ka ring tawh lo va. Finfiahna tel lo chuan ani hi rei a tang dawn lo tih ka hria. Chuvang chuan ka inngaihtuah fim hram hram a ngai a ni. A hma chang khan kei pawhin ka duh che lawm. Ih, hetah lo hian ti ila. U Sawmpuia chuan a fa ka pai vang che in alawm min duh tiin in la khawngaihthlak thei ang ber chuan ka en a. U Rami thih pawh khan keimah min pawh a, chuvang ania ka hawsan. U Rami kha lo hmangaih reng a. Hetah pawh hian ka fa ka ngaihtuah lo thei si lova, chuvanga let leh lawm ka nih ka ti sap sap a. Min en vang vangin a nui ta suk a. Min duhna in a mit a ti del hneh bawk a. Min rinhlelhna nei lo hrim hrim. Sawlaiah sawn ti zawk ang hmiang tiin room lam chu ka kawk a, a lawm hmel ta vur vur viau mai. Ngawi reng chuan kan inzui phei a, a hmuh loh lai chuan ka phone recorder chu ka on a. U Rami khai thah maw? Engvang maw? tiin khumah chuan ka nem mu a. A chungah chuan thu in a duhawm thei ang ber chuan ka en a, hlim tih hriat tak hian a mit chu de sar sar a. Engkim ka hriat chhuah vek a ngai a ni. He hun hi ka nghak hle hlasin. Min lo duh ve tih hi awi a har hle mai tiin ka mawngah chuan a rawn ṭham tawn tawn a. Hrehawm ti viau mah ila hetianga ka tih loh chuan kei min nei duh hian min tinna mai ang tih pawh ka hlau hlel lo. Ni e, Rami kha in nupa inkara inrawlh turin ka thlem a, a tir chuan a duh ngei a. Mahse eng emaw ti lai atang khan a duh ta tlat lo va, ka ruahmanna a tihchhiat hlauin ka that a. In pa an rinhlelh theih nan lehkha ka hnutchhiah bawk a. Mahse engmah thleng ta lo a. Mahse ka duh ang ngeiin in nupa kar a buai ta ngei a. I chhuak te kha ka lawm asin, tiin a nui deuh suk a. A sawi zawm leh mai dawn emaw ka tih lai chuan min rawn fawp thut a, ka chhang let lo nangin ka hnar lem lo. A chhan chu hnar leh che ila chuan ka ruahmanna che vek thei. Han tlan chhe ngawt turin ka naupai a lian tawh si a, ka tan tlan thui hman a ni dawn lo tlat a ni. Keimah bakah ka naute ka ngaihtuah ber a ngai rih miau. Phur lo zet chuan a mi fawhna leh khawihna chu ka duh a. Anih chuan engtin ngei koh chhuah tiin a mi fawhna ta chu ka awmsawn deuh a. Awlsam lutuk ka vo mawle. Ani pawh a pute nen an khawsak dan tenawm zet video ka nei a. Chu chuan awlsam zetin ka ko chhuak alawm. Nang ka neih theih nan che nih chuan engmah pawisak ka nei lo tiin min rawn fawp leh a. Nui sakin ka chhang let a. Keimah chet ka la ang tiin a kawr kilh chu a mal te te chuan ka phelh sak a. A phur hmel chu ka hmuh hmaih lo. Chutah a kawng hrian chu la chhuakin a kut chu ka phuar sak mawlh mawlh a, a tal chhuah mai loh nan a nghet thei ang ber chuan ka phuar a. A awm vel ka chul sak chu nuam tih hmel zet hian a thaw hawk. A kap lam pawng ul ka hmuh chuan ka luak a chhuak ut ut thei. Tikhan min lo nghak lawk la, ka luak a chhuak deuh a, bathroom ah ka va kal lawk ange aw tiin ka chhuahsan a. Rang zet chuan kawngkhar lam chu panin ka hawn rual chuan tuemaw ka sut dawt a. Ka phu nasa ngei mai. Mahsela ka pasal hmel leh police hmel ka hmuh takah chuan ka thaw huai mai. A awmah chuan ka bei ta thlawp a. Room ah sawn ka phuar bet. Ih, min khawih lui a tum a, amah vek saw u Rami thattu pawh kha tiin ka mittui chu tling pam a. Ka pasal hmel ka hmuh takah chuan ka rilru no a chhuak a ni ber mai. A thlazar hnuaiah chuan ka him dawn tih ka hriat vang pawh aniang. Officer, A tih takah chuan police ho chu Hminghlua ka phuarna lamah chuan an kal zui ta vat a. U Sawmpuia chuan min kuahin ka chalah chuan a hmuin a nawr vang vang a. Hetiang mi ni ang tih ka ring pha lo tia ka phun sep sep lai chuan U Hminghlua thinrim au ri chu kan hre zui a. Police ho chuan kawl nen an rawn hruai chhuak a, kei chu rum zetin min rawn en bawk. Malsawmpui, in nu zawk khan khumah mutpuiah min sawm tih i hria em? Nupui tenawm tak i nei a ni, tiin kei chu rum zet hian min rawn en a. Kei rawh hlauhthawnna hlirin ka la khat a, ka taksa te chu khur dar dar reng mai. U Sawmpuia chuan a thusawi chu awih mai ang tih pawh ka hlau. Ring miah suh aw. Finfiahna ka duh vang chauh a ni. Officer, U Rami chhungte kha koh tel an tha ang, an hriat tur thil ka nei a ni, ka tih chuan an ni pawn bu nghat a. U Sawmpuia pawh chuan min en ran bawk. A hmel a zawhna lang chu ka hmuh hmaih lo. Station ah ka ti ta ringawt a, ani pawh bu ve nghat mai. U Rami chhungte hmaah U Rami leh U Hminghlua ruahmanna te, a pute nen an chungchang bakah a tual thah chhan a sawi zawng zawng ka record ruk ka play chu an thinrim hmel hlawm hle a. Khawih chak tih hriat zet hian U Hminghlua chun en hlawm a, a awm ve reng. Tual thahna hial thleng chu a chhungte tan chuan a na hle ngei ang. Station atanga kan haw lai chuan U Sawmpuia chu ka en ha a. Engtin nge police kha rawn hruaina chang i hriat? ka tih chuan a ngawi deuh vung vung a, mak ka ti tak tak. Rawn haw tur khan ka ti ringawt a nih kha. Police a rawn hruai ang tih kha ka beisei pha lo hrim hrim. Awlsam lutuk. Hminglua'n i ni te inah i haw tih a hriat atang khan ka ringhlel mawle. A chhan chu nangin i haw tih i hrilh loh thui sawi tawh kha. Kha kha kei chuan ka ngaithla liam mai mai hleinem. Khatia rawn haw tura min tih takah kha chuan ka ringhlel nghal a. A chhan chu nang hian i mang an hunah lo chuan min ko haw dawn lo tih ka hriat vang a ni, a rawn ti leh dap dap a. A sawi dik ve reng. Tihbuai ka hre vang hian a hnathawh lai chuan ka ko haw duh ngai lo va. Nu tha i awm tho bawk nen amah ka inpuih tir mai zel kha nia. Ka ngaihtuah loh thil i lo ngaihtuah leh daih bik tawh ni maw? Ka hlauhthawn hman zia kha i lo thleng har lutuk te kha engtia han tih chi nge tih ka hriat tawh loh avangin ka dawp kual ta tawp a. Khatiang rilru sual kha a put ka ring pha ngai lo ka tih chuan a bu nghat nghat a. Mi hi rin chin tawk kan thiam a ngai reng asin. Mipa thian nei tawh lo la ka ti khawp mai. Tun ang thil hi thleng nawn tawh lo sela ka duh bawk. Ka hlauhthawn hman zia kha i hre kher lo vang a tih chuan ka bu nghat nghat a. Ka tihpalh. I duh ang ngeiin nangmah lo mipa thian ka nei leh tawh ngai lo vang. Ka thian anga ka lo enin hetiang ngaihtuahna sual a lo nei tih hi awih har ka la ti reng mai. Engvanga hetiang taka inthlak danglam thei nge maw nih le? tiin ka ngaihtuah vang vang a. A hma te kha chuan a felin kei pawhin ka ngaina a. Mahse tun hnua a mizia ka hmuh leh kha chu amah ang lo mai a ni. Fimkhur a ngai reng asin. Mihring chu kan inthlak danglam thei, kan sual thei a, kan fel leh thei bawk. Tumah hi ring bur lo la ka duh. Tin nangmahin risk lo la tawh lo la ka duh bawk. Ka chan theihna tur che thil lo ti tawh hauh suh, a ti rawn ti dam leh dap a. Kei pawh chu ka bu nghat nghat mai. Mihring hi kan duhamna leh hmasialna hian min van hruai sual nasa thei tak em? A tir te kha chuan khatiang a ni ngai lo va sin le. A tang rei viau dawn leh nghal. Tual thah duh hial khawpa keimah avanga a awm kha kei hi ka lo tha lo viau em ni le ka ti sap a. Hrehawm ka ti ni. Midang vang emaw ka tih kha keimah vang zawkin a lo ni a. Keimah vangin nunna hlu tak lak a ni bawk. Hetiang chuan pangai takin ka awm leh thei angem tih pawh ka hrethiam ta lo. Ka thian emaw ka tih chuan a ruka min lo duhin keimah vangin tual a that a. Tun hnuah chuan ka pasal bak mipa hi nel tam chi an niin ka hre ta lo. Ka beisei loh thil thleng hian keimah thlengin min nghawng a. Hmangaihna hian mihring a lo tihchhiat theih zia ka hre chiang ta bawk. Infiamna tual emaw kan tih lai hian thenkhat tan erawh an nunna hnar a lo ni a, thenkhat tan vek an thih phahna a lo ni leh si. Neih tur atana duhthusam alawm i nih. Kei ang bawkin i mawina in a ai kaih a. Mahsela chu a duhna che chu. A tha lam zawnga hmang lova, a chhe lam zawnga hman a thlang a nih kha. Kan hmangaih te chu thil tha tha kan duhsak thin, a rawn ti a. U Sawmpuia chu ka en vang vang a. Tun atang chuan nangmah bak mipa ka hnaih leh tawh lovang. A that loh zia ka hre chiang ta bawk e. Min ngaidam rawh aw. Nangmah vangah ka lo ngai a, mahsela a bulpui ber ka lo ni zawk sia, hrehawm ka ti. Keimah vanga thil thleng hi theihnghilh a har tawh dawn a nih hi, ka ti sep a. Ding datin a lamah chuan min pawt hnaiin min kuah zui a, ka chhipah chuan a khabe nghatin a rawn thaw chhuak zui ham ham bawk. A awma ka bei chiah hian ka thla muang leh thin. Ka pasal ang chhung tluk ka ka tana himna tur thil dang ka hre bik lo. Chutiangin ngaimah ta che. Nangmah vangin engkim a lang chhuak zawk a nih hi. Ka nu te pawh zanin an rawn haw dawn a, rawn zan haw an tum a nih hmel. Chanchin ka hrilh khan an ngaihtuah deuh che niang, a tih chuan ka then sak a. An zin chhuak a, rei pawh cham thei lovin keimah vangin an rawn haw leh dawn tih ka hriat chuan ka inthiam lo zual. An pahniha hun hman dunna hun an neih kha tehlul nen ka tihchhiat sak ta vek a nih hi, a hrehawm ka ti, tiin amah chu ka en chho va. Ka biangah chuan rawn chulin min nuih var var a. Monu huaisen leh fing zet an nei che hi an lawm zawk asin. Thil a thim zawngin thlir tawh lo la. Hlim taka awm i tum zawk teh ang. Kan naute rawn piang tep tawh a. A nu ber i indawm kun reng chuan a chi lo vang, a tih chuan ka nui ve ta hak a. In kan luh rualin Tepui chuan min ngaihtuah zet hian min kuahin chanchin min lo zawt mawlh mawlh a. Thil thleng chuan a chhawng ve hle te pawh niang, mak ka tih thu sawi ve reng. Chhan dan tur ka hre bik lo. U Sawmpuia chuan room lamah hahchawl turin min hruai chho va, kei pawhin ka hnial bik lo. Vawiin thil thleng leh station kan awm rei nen ka ke te i kham ut ut reng a, tawra hrehawm lam mah a ni. A tuk zing ka tho chu ka nu leh pa chuan min lo kuah vatin min ngaihtuah zia te chuan sawi ve mawlh mawlh a. Ka pasal chhungte min hmangaihna hian ka nu leh pa tak tak hmu pha lo mah ila, nu leh pa tak tak bula awm ang maiah ka inngai thin. U Hminghlu chanchin te, Police a ni chunga a thil tih chuan kan khua chu khah hneh tawh viau aniang an sawi sup sup reng a. U Rami chhungte pawh ka chung an lawm bawk aniang, rawn lengin an lawm zia thu min hrilh mawlh mawlh reng. Keirawhin engmah sawi tur ka hre lo. Keimah vang pawh niin ka hre lo. Ka rinhlelhna a lo dik kha ka van neihpui a, U Sawmpuia rinhlelh ve na nen kan ring dik a ni mai a. Chutianga keini intih vak kan neih awm pawh ka hre lo. Zanah chuan inleng neuh neuh kan nei leh a. Ka chunga thil thleng kha an lo hre ve ni ngei ang, a kha tawkin inleng kan nei reng a. Ka nu leh pa pawhin min rawn be tawh a. Nuthai ten min ngaihtuah lo turin an lo ti nih kha. Anni pawh rawn zin an tum a, ka nau neih hma ngei a rawn zin hman an tum thu an sawi chuan min ti hlim ve tak zet. Ka thla hual an ti vak chuan chhungkua chaw kan ei khawm a, kan tam viau. Chhung an ngah bawk a kan ri luih luih mai. Kei rawh U Sawmpuia chuan room ah ka chak loh deuh avangin min awmpui a. Ka nau nei a hnai tawh nen ka pum pawh na ve zeuh zeuh tawh a, kan inveng ru reng a ni mah tawh zawk. Ka nu te pawh naktuk kan lo thleng tawh dawn a, inhnuai lamah kan awm ve si lova a nuam lo e ka ti deuh niah niah a. Chhungte zawng zawng an awm bik lai a, a awm lo nih chu nuam viau lo tlat a tin ni. Chutiang ngaihtuah suh, chaw ei laiin kan lan kha tawk. I taksa chak tha tawk lo tih hriat kha. I tana tha lo tur chu ti lui lo la ka duh a tih chuan ka but ta nghat a. Tunlai ka mu tha lo nen a sawi ang tak tak hian ka taksa chu a chak tawk lo va. Kan chhungte pawh hian a hma aiin min duat zual bawk a, ka dam loh pawhin ka hrehawm ngai lem lo. Ni a liam a, ka nau vei chu damdawi inah lutin ka nu leh nuthai chuan min awmpui a. Tepui leh U Sawmpuia pawn rawn kal zawm ve reng bawk. Ka vei rei bawk nen ka chau tawh bawk si chu U Sawmpuia mang mang ang chuan zai chhuah mai te rawt. Mahse kan chhungte chuan an rem ti lo thung. A na ka ti lutuk chu ka then chawk chawk mai. Nau nei tawh ten a nat zia an lo sawi thin kha ka tawng ve ta a, rin phak bakin a na bawk. A tawp a tawpah chuan fanu duhawm tak ka nei ta. Kezili leh gram zahnih zet a ni a, lawm a hlawh nghal viau mai. Kan chhungte hlim lutuk lah chuan pawm an inchuh nghal titih a, U Sawmpuia erawhin kan fanu pawh en hmasa lovin keimah chu min pan hmasa a. Thlantui nen chau zet chuan ka lo nuih lui sak. I tha em? I na lo tiraw? Hlauthawng deuh taka rawn tih chuan ka that thu leh min ngaihtuah lo tur chuan ka hrilh zui a. Ka vei rei ngaihtuahin ka inhliam nasa lo hlauh a, a van neih thlak ngei mai. Ka hmangaih che tiin min nuih zui var var a, kei pawh chuan ka lo sawi let ve sap bawk. Damdawiin atanga kan chhuah hnuah phei chuan min awl hneh hlawmin Bawihtei phei chu a hnute hnek chhung chiah ka chang ti ila ka sawi sual lovang. Ka nu leh pa in a hmingah Lalmalsawmi tin sa a, mawi ka ti viau mai. Zanah chuan Bawihtei hnute ka pek zuah ka pasal hnathawk lam chu ka pan a. I la nga em? tia ka va in post sexy vel chu min nuih deuh suk mai. Chutah a lehkha chu khup thawkin mi rawn pawm kang zui a, nui har har chuan ka lo kuah let vat bawk. Indanna i ei rih mai aniang chu tiin khum lam chu phur zet chuan min panpui nawlh nawlh a. Ka hlim a ni. Tunah chuan kum tam ka lo nghah mipa nen chhungkua dinin a nupui ka ni ta si a. Beidawng duh lohi chuan a beidawn duh lohna rah chu a nghak chhuak ta e. A tawp ta.